table siam kan ziranga ama sabera chuan all programs kan kal lenga Microsoft Office Word ta kan kal lenga table kan siam don ni ma sabera chuan table kan siam don chuan insert ta kan kalanga ya ribbon tab sa kan kalanga ribbon tab sa chuan ribbon alo lang ta ni chuan ta hian table alo lang ta chuan table hi kan du za ta zir khan kan engzan nge table kan hon don lai mấy trang po hina siam mấy thei ta di khan kan du chuan ta po hina siam thei ta di khan ka kha lo ni ta kan delete anga insert ta table a insert table polom ta ni column engzan nge kan du column hi som kan lo du theya row hi banga po kan du theya di khan okay nga tai som banga di khan lo ni mấy ta chun ka kha alak lo da na kha insert ta table a draw table po theya kan draw thei ta ni tiang kan draw thei ta tiang kan draw nga draw thei ta ni dikhan chuan hemi draw hi lai dak poi tiang kan draw thei ta chuan pen color hi color san te po kan hmang thei ngan du chuan kan chuan hei hi a point hi kan ti lian thei bok ta kan du chuan lian deuh kan du thei dikhan kha draw dan chu ni mai ta se chuan shading hay shading up fill thei ta kan du khan chuan nei hi lian tu ka ti khan kan du lo jen eraser a erase chu te kan ti erase thei boka po erase thei a ti khan po kan erase thei a kan erase thei ta ni erase le kang kan po kan erase thei ti khan kha table chu lak lu dan sang kha lom ta chuan lak lu dan sang kha kan lak lu du chuan hetrang po kan theya insert table tang pon draw table tang pon insert table ne draw table ti khan hei hi all sam bara all sam chu amar chu kan thil siam tu zat ta zir khan tam deuh kan siam don chuan hei hi all sama ma se tam vak lo kan sim don draw table hi all sam mai ta ni column hi thum be lek kha chu column thum be lek kan sim don raw kan du zat khan ni ta kha chu chuan color hi kan thak le thei kan du chuan ti khan draw po all sam em mani eraser om le a chuan kha chu kan du dan kha kan hmang do ni amara chu draw hi chu atam tham siam a chuan a voi thak thina insert table hi kan tianga som hi kan siam chinang column hi no lo som hi lawang so kan siam anga hei panga hei hi panga kan siam ang okay ang hei auto hin dai la auto kan ta nga chuan auto kan ta kha kan ni mani kan pot zau mai chuan hei hi alawm ta kan du chuan hei kan pot zau theya ma se hi po zim chho ta chuan hei kan pot zau the ma se hi po hei a chuk jong hi po zim thei lo chan chu tian ni lo en ta hei ta tha zel ta chu bang chu jong in a po zim thei lo a chho jong a po zim zel tu ra ni kha po kha kan o thatonia table hi a chuk jong in a po zim thei a chuk jong in a po zim thei lo a chho jong in a po zim thei ti te kha kan thatonia chuan ti khan table hi chuk jong in kan pot zau ta kan pot a chuk jong in kan pot zau a chuk jong chon tian hei a in sam tha kan pot zau na kha kan o thatonia po zim dan ne po zau dan kha chung lam pang jong in i lo po zau tu mai ngat kha chon chung jong ti khan hei po hnuai jong in lo po helai mi in kar hi helai in kar hi i pot zim thei lo ta ni chuk jong chon pot po zau du chuan khan po zim du po ti khan lo ni ta chuan hei lo po zim na khan ni mai ta chuan ta hian rang hei type rang table style rang om ta hei chu table style rang kha lo ma hei tu tan khan kha ka chu lo mang thei mai don ta table style rang kha ma chuan layout ta kan kala helai mi hi erase po kan hmang thei kan du chuan ma se control z kan thega erase lawin layout ta kan kalanga
kan double click mai ang eraser kha eraser lo ang chuan hei ama lo hian mun dang ang click nga kan double click khan lo re mai don ta chuan ta hian hei hi kan select phei vek anga hei hi layout ta kan kalanga merge cells kan merge ani ti kan samdeu khan da thei ati thei bok ta chuan hei insert above te insert left insert below insert right oma chuan split cells oma split cells hi number of column ti kan kha split cells man tang kaina lamita split cells a 2 kan da ta hian columns number columns 2 kan kan split thei ta kha kan du chuan kan lo mang thei atang kai em split cells bo chuan ta hian hi kan select kan lo pon hei kan click ta ni insert left left lo om ta chuan hei tang ang click anga insert right kan ti lenga kan chuan hei hi insert below ti kan chuan kan da bel du chuan insert below kan chuan hei hi kan tap kan mat khan tap kan hme po khan heta kan da kan hme ta tap kan heta tap kan hme po khan lo om bel tan kan chuan hei kan select thei ta table hi chumi chu a hei ta hi kan da hian thei ta kan a hei ta hi ein ang tlang ve kai da du chuan ti kan hei ta rang hian adjust theia layout ta hian a hei thi ida zoom in ida zau thei ta ni kha tang ka ya da nge a in tiat lo pura kha chuan kit kha lo thave ta merge cells lenga delete cells hei right click in delete cells left lami hi chu kan tu chuan tuna design na draw kan kenga tan kan draw thei ta kan chuan ei eraser in erase le thei ta mai kan select phaya right click delete cells mai tur kan chuan hei select a he da han click ka ngai pon right click in merge cells alom ta merge le mai tur te kan hei po right click in merge cells mai tur chuan ta hian thu kan lo chua table yang ta hian table ms word table kan tia chuan hei hi center kan da du chuan kan center kan da mai nga chung deuh theka center si kan da du chuan hnoi deuh theka kha hai kalai kha kan no click sinanga an table chuan ta bolt na ve kha chu darang kan bolt mai nga ti lian mai nga chuan the ms word alom ta ms word thi kan select ka kan ti dang lam don ta ni text direction kan click nga center kan da text direction kan click ang ms word table kan click le nga kan lo om ta kami kha text direction ania kan lo string nge don text direction click le nga kan tu lo chuan kan click le mai don ta kan du kan click nga kan click le mai don ta ni tu kan lo chuta entara han tu kan chutia tep mang kan tu kan chua sorry chua tu kan chuta thu zero kan nei table po kha lo ti zau ve sha chata atek sapo hi amal te thang lo ni select all ve ka nga kan select nga ta hi ti te ho thei ta du chuni bol tho thei du chun center apo ta ni da de ma se center ta khan hei lo dik lo layout tai kalanga center ai da nga lo dik thua mai don ta ni ka table lom dan chu lo ni ta chun helai te hi lo du ta ta hian design na eraser lo in draw table ta hian lo rin phei ta tai mi hi delete du ta ta hian number te lo da ta 5 4 3 2 kan lo da ta hian total sang lo da du thei ta chuan erase don ta ni lai mi dong khai erase jam chuan hi ta mi chu du le kan merge le pok nga du chuan erase le thei thawa total kan tinga
khan ta hian ti khang pali ka hang kan ta mai don ta tai mi kan ta du lo chuan ti hang kan lo siam mai don ta ni chuan kaka table chuan tangkai dan deuh ni shading pawma shading ah hian hei shading hi filter duh chuan ti khan chuan helai pawh hi a bikin color lai a bikin color kan lo pe duh theia ti khan chuan print preview kan an chinang tian hi kan thil kan lo print thei don ta han table kaka table siam dan chu mai ta ka long khani ro se